Vawiinah hian thusawi turin rilruah chuan a rawn lang hnem ve khawp a, darkar khat vel sawi a rawn lang a, amaherawh chu kan sawi sei chuan an inawm lamah te pawh kal ang tiin kan in ruahman a, amaherawh chu duh aiin a sei ve viau zel tho mai a. Zpm party ka rawn zawm lai khan heti laiah tho hian ka rawn zawm ni khan thu ka sawi a, kum thum a tling tep tawh. Chutah chuan kum thum experience ka nei ve tawh tihna a nih chu. Chutah chuan experience tam tak. Ka nei chho va, chung ka experience chu tawi tein a point te tein han tarlan kan duh deuh va. A hmasa bera heta kan chhinchhiah chu he kum thum chhunga politics a ka experience atang hian thil nihna pel hreta thu theh darh hi a va tam em ka ti a ni. Keini chuan kan theh darh lem pawn ka hre lo. Amaherawh chu min ertute, min eltute thu theh darh hi kan nihna pel hreta thu theh darh hi a va tam em ka ti a ni. Amaherawh chu politics a kan luhchilh tawh chuan khang thu theh darh te kha kan hmachhawn tur an ni si a ni. Sinlung Hills Council inthlan khan flyer ah ka thlalak nalh ber khan rawn tlar chhuak a, Ni rawh min ti a nih kha tiraw. Ni rawh ribbon te an tia ni rawh a rawn piang leh ta nih hi tih te. Nia, theihtawp kan han chhuak a, han campaign ve a, i awr phiar tawng tawngin kan au ve a ni. Chutah chuan kan chan chu ni rawh tih kha a ni. Pa fa lehkha thawih inthawn chung chanchin i thawnthu kan college kal laiin an sawi ka la hre reng a. Chutah chuan a fapa kha phaiah a kal a, a pa Mizoramah a awm a, a pa kha ziak leh chhiar a thiam lo va. A fapa lehkha thawn kha i a dawng miau sia an thenawm a mi pakhat kha ka lehkha thawn dawn hi ka fapa hnen atang ka lehkha thawn dawn hi min chhiar sak teh tiin an request a. Chu a lehkha chhiar sak tupa chuan vin zet mai hian a lehkha kha chhiar sak a. A thin a rim khawp mai a, ka fapa ka duat em em, a zirna tur engkim pawisa sum leh pai ka tum sak a, hetiang hian maw lehkha min thawn a tia thinrim hle a ni. A thinrim lutuk a, pawisa pawh ka thawn tawh lo ang a ti a, amaherawh chu a chhungte khan an lo hria a, la ngawi rawh, a lehkha kha kan lo en ve hrim hrim teh anga chutiang ang em em a vinin emi rel rawn thawn leh an tia, an thenawmte midang khan han an han ko leh a, ih an han chhiar tir a, dam dap mai khan an chhiar a, chumi hnuah chuan e ka fapa hian min hmangaih a nih hi a ti e an tia. Khatiang deuh kha a ni. Kan campaign laia kan thusawi kan ngaihthlak dan kha a lo inang lo khawp mai a. Keini'n sorkarna kan chang a, theihtawp kan chhuah laia mipui an beidawng tawh ti ti te hi tute nge? Mipui an dawn an beidawng mek tih chanchinbu-ah te media-ah pawh kan hmu ngun tiro. Mipui an tih te hi tu nge ni le tih hi ka rilruah zawhna a awm. Anmahni bak kha va ni suh. Tunah hian Zoram mipui hi kan beidawng tak tak nge beidawng tak tak lo tih hi vote lak theih ni se ka ti khawp mai. Vawiin thlenga kum khat chhunga zpm hma lak tawhna a beidawng leh beidawng lo hi vote la ila a beidawng lo hi kan sang fe in ka ring. A lo berah term thum te chu Pathian zar leh Pathian leh mipui zarah kan sorkar dawn lawm ni tih rilru kan neih nak a lai a, mipui an beidawng tawh lo tih kha chu i a in tu lo deuh a ni tiraw. Mipui an beidawng tawh tih hi chu a sawitute pawh hian chuti lutukin an awih ka ring bik lo, an sawi ve mai mai ah ngai ila. Nia hei VC kan inthlang zo va, VC inthlan tawi tawiin han review zawk ila a thain kan ring a. Kan result ah kan lawm tlang a, keini party phei chu party naupang te la upa lo tak niin hnehna kan beisei phak bak kan chang a ni. Chutah chuan ka bialah VC pathumah min beihrawn a. Congress leh mnf tangrualin min beihrawn a, ah beihrawn tham kan nih chuan ka ti a tir atang ka lawm ru phian a ni. Kan chak leh chak loh kha chu thuran ni rawh se, beihrawn tham kan ni miau tawh lawm le tia kha. Chutah chuan kan han inthlang a, kan chak lo ta nge nge a. Amara chu ka tih kha beihrawn tham kan ni a, zpm hi i a thingtlang khua ah pawh VC ah pawh beihrawn tham kan ni tawh hi a lawmawm hrim hrim ka ti a. Khata min beihrawn tute kha inthlan an zo va, an lungawi lo ve ve a ni. A than chu VC pakhat ah mnf lang an tling a, VC pakhat ah Congress lang an tling a. VC pakhatah Congress pathum leh mnf pakhat an tling a. Mnf lang tinna leh Congress lang tinna kha chuan an vui vai ve ve a ni. Congress khan min vote pui lo an tia mnf an vui vai a. A lehlamah mnf tlinna khan Congress in mnf in min vote pui lo kan candidate te tia an vui vai leh tho ta a ni. Khatiang thaw hona mai mai kha a ni rih chho a. Chuvang chuan kan ting lo pawh kha kan lawm tho tih laia kha i a ni. Chutih laiin hei nia kan vanglai ni February ni 15 a rawn chhuak ah te pawh khan hei ka ka chhinchhiah a. Keini pawh kan lawm ve nak a laiin i kan party dang unau ten ti mai ang. Zpm a che tha lo hle tih te khan chhuah a ni. Kan lawm ve nak lai a che tha lo hle ni chin a ka tih mipui hi hruai kawi min tum a ni tih lai kha a ni. Tichuan VC leh LC inthlan result ah a party chu ka sawi lo ngawt, chumi party chauhin hlimna tur an neih thu an sawi tih te kha February ni 15 vanglai ni kha lo thlir leh ta ula. Nia, politics chu a nawm ve na chu eng pawh ni se kan lawm thiam vek lai a hi i a nuam ve ka tia, chuti lai chu a ni. Amaherawh chu zpm an che chhe hle ti tur khan kan che chhia mi tih lai te kha. He ta tanga bul in tan ka tih kha i kup term khat pawh kan la sorkar lo a, mi leh sa pawh insawhngheh ngai kan la nih laiah Khatiang zat VC kan la thei kha chu kan che tha hle a ni lawm ni tih kha kan sawi duh chu a ni. Chutih rualin ka bialah tun VC inthlanah khan campaign turin ka han kal a, kum upa tawh tak mla fana kawng ka siam tha tak maiah khan tiang hawlin a rawn kal a ni. Chuan a rawn kal kha i i kun ve tawh a tiang hawlin. A ka pu hi kan chibai hrim hrim teh ang ka tia, kan chibai a, ka pu kum engzat ngei ni ka tia, kum 92 a ti a ni. Chutah chuan kan han inchibai a, hetiang anga kum 92 ni tawh si i va la fit ve ka tia, i a hriselna tha a, i ka lawmpui thu te kha ka hrilh a. Chuan Kan kan party hruaitute khan, Ka pu a ni hi i hria em? an ti a, ka bial a nia chu chu ka hre lo a ti tlat mai ni. A min hriat lo pawh awm tho e, party inang lo kan nia. Bialtu mla ni hi an ti a, e a ni maw? Keini chu i party danga pakai pakai chi kan ni lo, kan nghet ve bur a nia a ti a. Ka pu eng party mi leh sa ngei ni ka ti a, mnf a ti ta a ni. Kan sawi duhna chan chu party mi leh sa khati khawpa nghet nei tawh te, keini party thar nen kan han in compete a, kha khuaah khan kan chak tho nia mawle. Chungte chu ni kan lawmna tur chu kan chak lohna pawh i kan beidawng lo, amaherawh chu kan chakna chuan kan lawm, Zoram pum result kan hmuhin I ruling kan nia tam deuh chu a zawng zawng chu hui tur kan ni tih te pawh beiseina chuan a awm a, amaherawh chu a ni bik lo. Kan dinhmunin amaherawh chu tam ber kan chang tho a, hei hi a lawmawm lai chu a ni. Tichuan, VC inthlan kha chu duh tawk ila, i tun Assembly session kha tawi te point khat lekin han review lawk kan duh a, kan thu khel a kha. Private Resolution Rengpui Airport chungchanga Private Resolution rawn lut a kha. A ngaihnawm hle in ka hria. Kei chu zing lamah chawhma ah i question ka chhan nual tawh vangin a ka din chuan min hepa chu a ding tam lutuk min tih ka hlau deuh a, ka insum a, a tul fe ta lo chuan ka ding lo ang ka tia, ka ngaithla a. A lehlam leh lehlam tawn tawn khan ngaihthlak a nuam khawp a ni. Lehlam an han ding a, Ehe ka ti a. Lehlam an han ding leh a, Ehe ti turin i thusawi kha ngaihnawm a ni. Amaherawh chu nia a thu hman hrim hrimah khan Lengpui Airport hralh tih te a awm ta. Hralh tih hi i a tawngkam hman leh a thu kha a dik em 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 le hralh tih hi i tih te kha kan han khel chho kha a ni a. Amaherawh chu kan thu inchuah khan ngaihnawm ve ve ah khan a point ka lo pe a, a ruling lam chan kha chu a tha zawk nge nge ni lo mi ka ti deuh a ni. Chuvang chuan ania kan pharh thlak reng ni, kan pharh thla tih laia kha. Chuvang chuan thu inchuh chang chu awm mah se amaherawh chu a tha ber tur chu kan house leader, Kan siam ni bawk Pu Dua khan a sawi kha. Ram tana tha tur a nih chuan huaisen takin kan kalpui ang a tih laia kha a ropui ka tia. A tha lo tur a nih chuan kan hnawl mai ang, a tha a nih chuan huaisen takin kan kalpui ang tih laia kha i a ropui lai a ni a, chu chu a ni. Tichuan ka department lama kan hmachhawp tlem te, kan hma lak tawhna tlem te han tarlan leh lawk kan duh a. Ni, ka sawi rei tawh lo vang. Chutah chuan a Horti lampang atangin han thlir ta ila. Nia, Horti Department-a leh a RD ang zawng pawn lehkha kan dawn hnem ber chu Link Road a ni. Sorkar kha leh chen kan lo hrawn tawh a, state kan nih hnuah. Vawiin thlenga link road kan mamawhna sang hi chu tu maw nge ka ti ve deuh a ni. Chutah chuan link road hi kan siam lo a ni lo, tam tak kan siam tawh, a tlo lo lai hi ni. Chuti lai chu a hawrti ang pawn kum hmasa te kha chuan warehouse te, collection centre te, Nabat atangin kan dil a, min pe a. Amaherawh chu kum tharah chuan link road hi i dil ve teng u, Nabat atang hian, Nabat loan atang hian tiin thutlukna kan siam a. Link road khan rawn theh lut chur chur a, tam tak zingah khan a sum kan neih theih zat khan min daih si lo va, district pakhatah link road pakhat zel Min pawm sak a, chu chu kum tharah chuan hma kan la chho dawn a ni. Chuan kuminah link road 11 kan neih theih chuan nakumah pawh pakhat theuh min pe se, 22 ni chho anga tikhan kan tih to chuan kum linga kum sawm pawh a daih chuan link road kha tikhan hmachhawpah kan nei zel anga i a RD lam atang pawh hian theihtawp chhuahin hma lak kan tum tho a ni. Tichuan kan CM hian Sap thei a ngai pawimawh a, tun hmaa sap thei kan chin te kha a market that tawk lo vang khan kan buai a, kan chhunzawm ta lo vang vang a, tunah hian thar thawh leh kan tum a ni. Chutah chuan Ministry lamin District pahnih tan min rawn pawm sak tawh a, Khawzawl leh Champhai ah chuan kum lo thar se hma kan la tan thei tur a ngai ta ila, amaherawh chu chutih rualin I Central in min approve sak tawh kan tih rual khan sum min pek hma chu i hma kan la thei dawn lo ta, Central ah kan la innghat a ni. Sap thei hi zau zawka kalpui kan tum a, District panga a hma lakna tur project kan zu theh lut leh mek tho va, chu pawh chu beiseina kan nei a, chutiang chuan. Tichuan RD hnuaiah hian ni zainhlawhna hi kan scheme lian ber a ni a, chutah chuan nia hnathawh tur chu a awm ve nial a. Amara chu hnathawh tur hi tia darh sar lutuk hi a fuh lo ang a, rotling hna hi kan siam meuh lo ang a tiin office ka luah ni tang khan hei hi rotling turin hma kan la ang kan tia. Chutah chuan enge a project ah niang? an tia a tawp lamah i BDO tin te kha competition kan neih tir a ni district tin nen. Anmahni block huam chhunga hmasawnna tur ruhrel awm thei tur kha i proposal rawn siam ro kan tia ni thum teh meuh presentation kan neih tir a ni. Chutah chuan short term, medium term leh long term project rawn ti ro ni za inhlawhna atangin a sum awm ang ang kan hmang a kan ti dawn a ni kan ti a. Chuan an rawn present theuh a, khatah khan ni thum chhungin khang project kha nilengin zan kan thim ziah kan thim hawng ziah an han present a, thil tha tak tak a rawn chhuak a ni. Chutah chuan project rotling kan ti a, i hmalakna bik khang nga pakhatna pahnihna pathumna thlenga i tling te kha i ni za inhlawhna tain hma kan la a, project rotling tiin kan phuah a ni. Tichuan session ah pawh ka sawi kha tun zirtawp kal ta khan kan tui hna Remalin kan khawl te min tihchhiat sak a, chutah chuan theihtawp chhuahin a siam that hna kan han ti char char a, thlaruk leh tlem chhungin kan han siam zo a. Christmas hmani ni 24 khan Aizawla kan tuizem lian Tuikhuah tlanga mite, Seven Day tlanga mite, Laipui tlanga mite a khat vekin kan pump hman a ni. Ka zawt a, hetiang khat veka kan pump off ngai khawp hi in tawng ngai em? ka ti a. Kan engineer te chuan hetiang hi kan la tawng pawn kan hre lo an ti a ni. Malsawmna kan dawng. Vanduaina kan tawh hnuah malsawmna kan dawng. Chuti rualin ka sawi tawh kha session ah pawh, house ah pawh kan tui hna hi a kiam mek. Tlawngah hian dam chuan naktuk tuk leh ah zu tlawh kan tum a zing karah tuna tui khuah lai lai lawk Kar hnih, kar thum te, kar hnih te han liam leh se, kan tui khu pump tur kan nei lo mai dawnin kan hria a, i khuap teng u kan ti a ni. Chu chu lung awm ang ang leh silpalin te nen a lui kha khuap ila, tui tuna awm ang ang khu eng emaw zat kan khuah tlin chuan heta mi a kang pawn tlem kan pe zel ang a, chuti lo chu Aizawl khawpui hi kan mang ang dawn. Tui kan nghei chuan tih laia kha chuan hma lak kan tum a, i chutiang chuan hmachhawp kan nei a ni. Chuan Kolasib lam te, Lunglei lam te mat tui an khawp kham zawkna tur atana mat atanga pump chhoh KM sarih vel Sairep tlangah pump chhoh na turin project te pawh kan duang a, an lo duang tawh a hmasa khan amaherawh chu crore zakua te nih avangin a to deuh e tlem in en tha leh teh u kan tia ih chung aia tlawm deuh nasa chu a tam lutuk chuan ministry atanga min pek kha an harsat ve thin a, chutiang chuan tichuan Kolasib leh Bairabi a combine a tui supply na tur te pawh I project kan ti a, chutiang chuan district hrang hrang a mite pawh kan han ti a, amaherawh chu sawi leh sawi nu thil hi vawi khatah a tih teuh theih loh laiah hi a ni. A chhan chu ministry atanga leh khawi lai atang emaw funding source atanga kan hmuh theih project te kan ngaihtuah kan tih a a ta tawla kan tih zel a ngai ta a, chutichuan hma kan la chho mek a ni. Chuan kan hma lakna hlawm awm deuh pakhat chu nichina ka sawi tho Reliance Fresh te nena MOU kan sign hi a ni. Kan Chief Minister Pu Duha Ambani te a fapa te inneia an rawn sawm khan an titi a, chumi titi na kal zelah kan OSD to Chief Minister Pu Jonathan-a a bawh zui char char a, Reliance Fresh te pawh khan e hetiang a nih chuan sorkar hian i tih tak tak a tum aniang a tiin an rawn pen chhuak ta ho i i ti ang u miang a bul tan nan thlai panga I sign phawt ang u an tia, dragon fruit, sawhthing, hmarcha leh sap thei umm leh enge kha a panga ai eng a ni lo, grape pawh a ni lo, aw lakhuih thei rinaiin i va hre ve. Kei aia hriat daih chu. Kha kha a nia bul tan nan chuan kan lawm viau a, Mumbai ah kan zuk kal a, kan sign a. National media te pawh a chuang a ni. Amarawh chu vawiinah hian kha kha kan lawm ber em tih laia kha rawn sawi lan ka duh. Kan lawm rualin lawm lohna hian min rawn zui ve leh thin a ni tih laia hi. Reliance Fresh te nena kar tin supply tur zat sawhthing ni se, sawhthing chu kg za, quintal khat zel kar tin kan thawn ang kan ti a. Hmarcha kg 25 kar khatah kan thawn ang a, bul kan tan ang a, an ni chuan outlet sang chuang an nei ta, an outlet ah khan kg kar khatah kg za zel sawhthing hi ti ta ila, Mizoram sawhthing te chu kan supply i chur chur thei dawn ta. Amarawh chu kha ber kha a ni chuang lo tih hi a lang chiang ta em em a ni. Tichuan mahni lawk khan Mumbai-a an hotute nena kan sign a, a Kalkat lam leh Orissa lampang a an hotute kha an rawn kal a. Sawhthing quintal sawm, tan sawm a ni, quintal sawm a ni lo, tan sawm kan mamawh a, in rawn supply dawn em ni? An tia, purchase order naktukah kan rawn keng nghal ang an ti a ni. Chuan an rawn chutiang a nih chuan CM hovin kha purchase order kha inlanna te pawh nei ila, news te pawh cover tir ila kan tia CM kan bia a lo rem a, zing dar kuah kha purchase order kha print out sa kengin an rawn kal a ni, kan inhlan a ni. Tum khatah tan sawm kan tih pawn tam tak a ni. Tunah hian tan sawm dang min rawn thawn leh rawh u an ti dawn emaw kan ti kan nghak kan nghah reng lai an ni pawn kha kha an rawn tum a. Amarawh chu kan thawn hmasak an han check a, min lo la thawn suh u an ti. A pawi ka ti khawp mai. Enge a chhan? A khaw hming hi ka sawi hial dawn nge mawle, ka thin a rim laklawh tlat. Khaw pahnih atangin kan la khawm a, mahse ka sawi lo ang. A hre duh chuan nakin ah min rawn zawt mai ro. Thil hi ka zep ve thin a nia chang chuan. Hetah hian tan sawm kan thawn a, Kalkata a thleng chiah tiah a bag hrang hrang khan a han hawng a, hei hi an thil hmuh chu a ni. A thlalak in duh chuan hetah pawh ka kawl nakinah i ka entir ang a rapthlak. A chhia tam lutuk, a bir bawlawk a tam lutuk, lei te a awm. Chutah chuan a major an rawn tih hi engtin nge an classify ka hre lo a, major defect an tia lak tlak loh hrim hrim maw a tawih te i lei te nena phun te 128.7 a tel a ni. Chutiang a nih chuan tan sawmah khan tan hnih leh point riat tan saw enge aw tan 28 kha i a chhia a ni nghal. Minor defect an tia chutah chuan tlem i chaw laia i lo hek te leh i tlem lo chhe lo hmel hem deuh te a chhan chu a raw zawr tur a nih avang khan khang hmel hem te kha engtin nge an hralh thei chuan ang. Chu chu 111.3 a ni. A vaiin tan sawmah khan tan sawmli, tan tan li a chhia a awm tihna a nih chu. 40% 40%. Khatiang a nih chu kan zak rem rem khawp a, Minister nih pawh hi ka peih tawh lo e a ka tia. A rilru nat thlak a ni. Kha avang khan in rawn thawn leh tur kha lo la thawn rih chu kan lo sawi ho vang e an ti ta. A pawi mang e aw ka tia. Keimahni group a ih group mi tlem te awmna group kan siam a kan group ah chuan khang a chhe ho an hmuh chhuah ho ah kha ih a man kan pe miah lo ang a kha mi te kha kan black i black list nghal ang u ka tia ni. Mizo hmel kan ti hem khawp mai. Kan farmers te pawh hi vawiinah hian cho ka duh. Theihtawp sorkarin a chhuah laia a market pawh kan zawn hmuh laia hetiang a nih chuan engtin nge kan kal zel ang le? A zpm pawh min ti hming chhe tel ka ti. Zpm tana thahnem ngai tak tak an ni lo nge ni aw ka ti ang. Amaherawh chu anmahni tana hralhna tur kan zawn sak a kha khatiang a nih chi chuan Minister nih pawh hi enge awmzia a awm awm le ka ti deuh ta. Ka zak ngawih ngawih a ni. An nin. Khutah kan sign a tlem te te a supply bul tan nan kan tih lai khan tan sawm vawi khat an rawn order kha chu mak kan ti a ni. Chutih laiin khatiang dinhmun kha kan ni si a, engtin nge kan pen zel ang le? Mizoram Kristian ram inti te hi kan farmers te level ah pawh khatianga mi bum duh rilru kan put chuan engtin nge ram hi kan tih hmasawn ang le tih laiah kha engpawh ni se nia thu lawmawm lo deuha han tawp khar kha chu a nuam chiah chuang lo va, thu lawmawm lampang deuh te pawn han sawi ila i thil dangah hei insak tanpuina kan tia RD scheme ah hian ministry lamin insak tanpuina dawng thei tur hi tunah hian i survey nei turin min rawn ti a, chutah chuan a survey nei turin kan inruat mek a, kan kalpui mek a, chutah chuan kan party member ten. I kan khua a insak tanpuina dawng thei ngawih ngawih kan hriat chuan a dilna form kha BDO atang pawn i an thawn chhuak tawh a, khang kha mahni khua theuh ah lo ngaihven ila a tha ang e. Chutah chuan a criteria tel thei tur chin, khang insak tanpuina dawng thei tur chin hi a awm a. Chunga a criteria an rawn hman chu heng te hi a ni, Exclusion criteria an rawn tia inpaih theihna dan. Entir an Pu Sawmte'n i a rawn dil ta a, chuan hemi criteria en hian an lo thlir dawn ta a ni. Kha dilna khan Pu Sawmte hian three wheeler leh four wheeler a neih chuan a tla nghal. Kisan credit card a credit limit singa emaw a chung lam a nih chuan a tla nghal. Khang nei pha lo te tan chauh khan a ni dawn a ni. Chhungkua a sorkar hnathawk an awmin an tla nghal. Chhungkaw member te zingah thlatin singkhat sanga la lut an awm chuan kha chhungkua kha an tla nghal. Insak tanpuiin an dawng thei lo. Huan acre 2.5 emaw a aia zau nei pawh an tla nghal dawn. Ram in hmun thlai chin lohna acre nga emaw a aia zau an neih chuan an tla nghal dawn tih a ni. Khang kha a hrang hrang a ni ta. Umm nia i Central ina Ministry lamina criteria rawn duan sa a nih avang khan khang criteria pel te chu i kan inthun thei lo turah pawh ngai ta ila a chhan chu I mi chhumchhia in leh lo nei lo tak tak tan a ni tih kha hria ila, kha zawng kha ka sawi theih ni se ka lawm e.